Zanin chu Nghalpui kan la leh dawn hei hi an meichher tur a ni hei pakhat pahnih pathum nia hei kan thiante pahnih hi la rawn thleng lo tlat mai saw pathum kan thleng tawh a panga kan nia kan la thleng kim lo tlat mai a kan lo hup san chuanin camera man tur kha kan nei dawn bawk si lo a kan lo nghak a hei. A rawn thleng har mah mah chuan i duai chuan khua thim tawh khawp mai hei light light chhun loh chuanin thim tawh viau a ni an lo la nghak deuh a ni. Umm kan hup zo chiah a hei kan thiante pahnih hi a an awmna lam kan hre lo kan phone thina phone la leh thei tawh bawk si lo hei ti hianin kan han eng lo a ni. Umm kan lai tan dawn chiah e uluk tak khan min lo thlir leh ula a vung pawh lo tam phian mai hei rinai chuan hei u Zeman u Zeman a lai mek a a kawpui kan hup tawh a kan chhilh tawh a ni Ngalpui lak hi hau tak khawp mai a. Pakhat zuk a nat em avang hianin lun lutuk lo kan tih pawh hi a turu viau zel tho a ni. Helai ka chhunna lai hi kawpui kha a ni a, tian a hnuai laman kan lai khalh a, helaiin kan lai hawng a, ta tang hianin kan ur thin a ni. Chhak lamah hian a awm mai thei a helam pang hemi hemi hlawmah hian a awm ka ring zel thingbul hemi thingbul a inkhai hian a awm rinawm a ni. Chu tawk hrih phawt ang hei, Uzem hi kan laihpui phawt anga kan rawn la zel dawn ni. Kan zap kan zap zo tep a kan kan hai thei tep a ni. Enge an dawn kan la hre lo va hei. Mala leh Hlima pawh rawn thleng hei kan zap thei ta tun chu. Khimah chuan kawng inang tak tak a lo tam deuh a ni hei. A rawn thleng ve thei chiah mai a. A awl lutuk eng lo chuan maw. Hei kan hai tan a a kawpui nge kan kan urna hi maw kawpurah kan ur tawp a hnuai zawn a har deuh a kan han zawng deuh a thup deuh lek a helam bawr hlawm tak zah kha aw. A bu lang ta hei hai teh a bu hi Ngai tlat a manin. E no tla nasa tawk. Khi a tla khian la. Hei mala en teh. Ni mai. A var var tur. No khat dawn a tla hei. E no khat a tling a. E a ti ve kha. Saw la bung a la bung leh nghal a kha. A hreuhna hi a har em a ni khuai tan. A hreuhna a har a, an an thar inkhaina chu tha khawp mai. A pui pawn lem that hi. A pui a hrawl nia. Hei chu sil deuh aia lak tlat. Ka va ei dawn chiang dam pawn. E chu chu. Khut a mawng mi bawk a ni. Ka ka ve rawn tlat. Hemi lak tawh atang khuai chu chhui tur a awm leh awm lo a hriat dawn. Zir tawh vang khuai rawn lak tum bawk a. Tukinah ka pu chhuan lo kawrah ka hmu chuang a. Khawi dang bak an kal miah lo. I che reng a nang kha ka ngai ti thin. Khawl in che tui i ti a ni maw. Vit zeuh mai zang i khu ka nawr chin a hei. Khawi dang bak ka hmu miah lo. Ala che zeuh zeuh mai. Kha tlai ni kha ni kha. A nawr chilh a. A nawr chilh phei hi tawh hi. A nawr chilh awle. Reng lo tawng a ni. Lo la nu a. Ah, sisa lo lo. A vai na lak thei tawh mai thei. A her theih lo chuan lo mai rawh. Her hian a chat mai a chat chu. Angawn rawh rawh. A ziawm kha a ziawm kha. Kan beisei ai chuan tha dawn tlat. Mahni an fei atang kha chuan a kal lo ngei dawn mawn chu ka ti rum rum hman tak tak a ni e. Keipawh ka rin ai chuan a vung pawh a ropui. Na ta vang vang. Na ta vang vang a. Umm ni zel. Tlai lak chhung hi chu Malai piah khanin satha var an en teh. Ka ken kha chu. Kha khan a te deuh kha in duh leh inchhun ang e. Helai lung hian a rawn nawk a ti ni. Ngai tih. Kal dawn e. Kal dawn e kal dawn e. Kal dawn e kal dawn e. Le. Le le a le a bukpui. An thar siamna har em a ni lung hian a nawk a. A chunga khi la bet teuh. Kula mi khu dep reuh kha hei ta hi. Khu khu ngaw khu khu ngaw khu. Pasem kha emaw kha kha. Mei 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 rawn ti vat reuh. Hei phei rawn phei hei hei hei. Khu ta khu khu ta khu rat khu khu thlawh tum khu khu ta khu aw. Helai chu kan zo va. A lo tla ringawt pawh hi a hei hi no no khat aiin a tam zawk. Tah viau tho e in lam ami kan rawn ti lang leh ang. Kan phawi zo chiah a a thlar kha. A lian lutuk lo na a no hi a tui hnai a ni hei a dum a awm mang lo a ni a dum hi chu awm zeuh zeuh chauh a tui hnai tak a ni hei a vai chuanin a ke sawm tha vel chu nih dawn hi sawm panga bawr awm hle mai. Thirtiu zawng zawng ten like share comment te min lo tihsak leh theuh turin kan ngen cheu a, min lo thirsak avangin zavai chungah lawmthu kan sawi e.